Aw le, ngaithlatu zawng zawng te chibai leh vek ule. Pu Editor, mipui au aw kal tlang hian ka lo au chhuak ve leh ange. Burma nen kan inkar ramri hung tura Central sorkarin a tih kha tunah leihlawn a la awm reng a, a la inkalpawh thei reng a, May ni khatah khar a ni ang tih kha Mizoram miten kan lo thlamuanpui tehlul nen raltlan an ni emaw ni lo emaw Veng tinah hian pawisak nei lo, tualtha pawh hreh lo an la awm leh an lo kal belh zel hian thla a va ti muang lo em? Election kan neih dawna public opinion an lak ang hian ramri hungphui duh leh duh lo hi opinion pawh la ve ta se, Zoram mipui hmun lia thena hmun thum hi chuan hungphui hi kan duh ka ring. Mahni tawka ram vei a. Tunlai chu social media lamah a lar vet vet bawk a, Miss Sawmi chhak chhuak chungchanga ka vei em em thu tlem azawng kan au chhuahpui ve teh ang. Pakhatna, Isua'n a lo kal leh dawn a, thil thleng tura a sawi zinga pawimawh ber ber te a rawn ti dik niin ka hria. Christianity a beih dan hi a changkang a, eng emaw chen chu a hlawhtlin pawh ka ring. Mahse a pawi ka ti. Pahnihna, Data kan ti dawn nge material kan ti zawk dawn a nei tha a, mahse material dang entir nan Bible, Biblical history record hrang hrang nena compare a, uluk deuha zirchian hnua thutlukna siam a ang lo. A one sided lutuk a, a rintlak loh. Hetiang hi research tih dan a ni lo. Pathumna, Scientist te chuan an zir tam poh leh an hriat loh tam zia an hmu chhuak a, hei hi chu kan zirlaiah pawh a awm lo, Pathian chauhin a hria ang tiin Pathian ropui zia an hmuh chhuah phah thin. Palina, A tawp berah chuan tlukna te hi chu awm lo thei a ni lo, mahse tlukna siamtu chu a chunga pik e. Sawmi pawh Constructive approach nen beidawnga Pathian lam i lo hawi leh phahna tur khawpin bei sauh sauh teh. Chuan Pathian ropui zia i hmu ang. Constructive criticism a ni e. Sanga Gangte. Sorkarin thil dik lo a tih chuan sawisela siam that tum tur a ni. Insawisel hrim hrim tumna ni awm tak a tam lutuk hi chuan a sawitu dinhmun a ti hniam thung. Restaurant-a zu an lo thlah dah vanga party meuhin sorkar hian zu a zuar em ni han tih te hi chu a u chuak deuh chu a ni. Party thu ngat hi chu belhchian dawl leh thutling deuh ni se party pawh a ti zahawm deuh tur. Theu leu a. Kan tunlai ram pum titi, Dubai lama housemaid pahnihte leh anmahni tirtu agency te chungchangah hian kan Chief Minister hi demna aiin fakna tur a tam. An hun hmaa thil kal fel lo, siam that tuma hma an lak mek zia a lo lang tlat. Mahse a thu lakna, amah feed tute vangin A ngaihtuahna hi a bias deuh mai thei. Pu Zela hi mi dik tak, dawt sawi duh lo mi, tlawmngaihna ngah, chawimawina nopui dawmtir tlak a ni. Nightmare inti erawh hi chu mi che sual palh pawh diriam zui duh mi a ang ka ti. Mi thil hriat sual palh pawh bei zui vak duh mi a ang ka ti. Ka ngaihdan sawiin ka rawn fak sel ve a ni e. Thluak a sum lut avangin mipui pawh kan tha tawh lo va. Kil tinah siam that ngai a tam tiin tlang ka kawm e. Mister Free Thinker. Heng Congress Party leh mnf Party te hi kan ramah sorkarna lo siam ve ve tawh, lal tak ve ve kha an ni tawh thin a. Party pakhat sorkarna siam mah khan khati khawp khan kan ram a ching chauin mipuite retheiin kan rum a nih kha. Anni erawh an hausa ngang thung. Mipui rulh turin sum vaibelchhe singli chuang vel an ba a, Mizoram chu ba hmunah an chhuah der mai nih hi. Chutih laiin Skywalk leh Ropeway man an duh tawkin an chen zo bawk a, ADC aia lian zawk pawh hneh takin an sawp chhe thei a nia. LADC-ah mnf leh Congress an han thawk dun dawn a nia. Awi ka rei, a sawp chu a va na dawn tak em? Tetea pa. Pu Editor, i channel kal tlang hian ka han au chhuak ve leh ange. Ram buai lai chuan Mizoramah lehkha thiam an la tlem a, public information pawh a la tlem a, All India Radio Gauhati kha kan beng awm chhun chu a ni mai awm e. Khatih hun laia political hruaitu tena an thusawi chu eng pawh ni se, Bible thu tluk hialin kan pawm thin a nih kha. Mipuite kan la mawl a tih kan nuam a, bum pawh kan awl. Tunah chuan kan nun a dang ta, lehkha thiam an pung a, India ram pela Foreign Ambassador thlenga hnathawk thei Zofate zingah pawh kan lo awm ta. Heng zawng zawng hi Pathian malsawmna kan dawn a ni. Ka sawi duh ber chu hei hi a ni, kan hun tawng mil hian kan ram hruaitute leh political leader te hian thu sawi rawh se. Kan thusawi ngaithlatute zingah hian keini aia fing leh chhiar zau zawkte mi tam tak an awm a ni tih hriain thu i sawi tawh ang u. A bik takin tunlaia kan media thenkhatte leh party hruaitu thenkhatte thu leh hla hi chu Ram buai lai vela mi tute emaw au hla ni awm tak kha a la ni tlat mai. Hetiang thu hi tunah chuan sawi a hun tawh lo. Kan tu leh fate tana zir tlak thu dik leh thu tha hi i tlangau pui ang u. A lan danah chuan kan rama political hruaitu tam tak hi chuan ram hmangaia siam that tum lovin mahni hlawkna tur leh intheh lar ve hrim hrim tuma politics khel ve mai mai hi a nang riauin ka hria. Thu belhchian dawl lo vawrh darh a, mahni sahmim tih puar tum a, mipui hmaa tlangau ta vak vak te hi mifing an ni ngai lo. Khawvela mifing ber chu Isua a ni a, dawt a sawi ngai lo. Chumi hnuah tirhkoh Paula te an lo chhuak a, chung mite chuan ṭhangthar te zirtlak thu min hnutchhiah a, tichuan hun a kal zel a, Abraham Lincoln-a te, Mother Teresa te pawh an lo lang zel a, Heng mite hi ram leh hnam hmangaihtute chu an ni. Mipui sang tam tak ngaihthlak tur leh chhiar tura thu i sawi dawn a nih chuan belhchian dawl ni rawh se tih hi Isua hmingin ka chah duh cheu a ni. Mipui au aw hi kal zel rawh se. Thil tha duh a. Pu Editor, mipui au aw ah hian ka lo pau ve teh ang. Tun sorkar ah hi chuan ka nupui fanau te nen hian kan thla a va muang teh lul em. Kan sorkar hruaitu ten huaisen tak leh dik taka hna an thawh zel theih nan thahnem ngai takin i tawngtai pui char char zel ang u khai. Pu Thangdailova. Mizoramin Chief Minister Kohhran Upa Sacrament Sem Presbyterian Bialkhawmpuia sermon ropui tak sawitu leh Mizoram tana mahni inhlana kum 40 chhung zet hrehawm leh dawta beihna tinreng lo tuar chhuak tawh amah mai ni lovin a Minister te leh mla zawng zawng te nena ka eiru ve lovang tia intiam ngam vek dikna duh mi naupang te leh mirthei te leh tar te pawhin Tlangnel taka an biak pawh phak kan nei ta hi chu a va van neih thlak tak em? An rorel thlali chhung lek pawhin an hnathawh leh an hmalak te hi a va ropui tak em? Term khat te han hmang zo ve ta se, Mizoram hmel hmang chu a danglam dawr ngei ang le. Eng pawh ni se, mipui te hian i tawngtai pui zel ang u aw. Si Chawngthanzama. Mizoram Kristian ram invuahna hmunah hian entawn tlak chu sawi loh, milem bia kan tih mai mai pawhin tih ena an en loh sual kan pawisa lo lutuk hi a va rapthlak em? Gas tih chingpen, petrol pawlh dal kan sim thei lo, a zahthlak tawp. Sakhaw mit chu sawi loh, khawvel mit atang pawhin thil tenawm tawp a ni e. Silchar-ah petrol lak am tur Mizoramah chuan an pawlh dal tih ri te hi Tu bengah mah a ngaihnawm lo ve. Hetiang gas ti chingpen leh petrol pawlh dal ching teh u, hei hi lo hre teh u. Thil dik lo tih avanga insum hmuh kha tumah in inthat pui lo. Chhungkaw awm pawh in ni lo. Leiah pawh tu fak mah in hlawh lo. Thlarau nun lam zawng i sawi thleng lo vang. Lo sim mawlh teh u. Hnam leh sakhua tibuarh bangtute in ni e. RK Sanga. Mla thenkhat ten ruang an phurh dawn lo thu an sawi a, kei chu ka ti ve tlat. Ruang phurh sak ngai te hi mi rethei tak tak an ni a, mla te hian an fan atang hian tih dan zawng se a tha lo maw? Mla fan atanga hnathawh atangin share an la tho si a, heng atang te hian a vai chuan theih lo mah se a theih chin chinah hma la se ka ti tlat. Mi retheite dinhmun hi mla thenkhat te hian an dawn chiang lo nih hian ka hre ve tlat. Thihna hi zawng a na em mai. Bai Mampuia Lunglei a va ngaihnawm thin em. Thu rawn thawh zawng zawng tute chungah mipui aiawhin lawmthu kan sawi e. Thu rawn thawn zel turin thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te kan insawm nawn leh e. Hun hman nuam leh vek ule.